March ni somni panni kha World Water Day yania tuihna hum halle tuiren chem chungchang te injirtir na tan kan manga aizola an mana chuan henipol hian intihsiakna chi hrang an siama chuta chuan comic strip insiamsiak kan tela milembu phek khat tuihna hum hal chungchang phauchua turniin mi pathum te comic strip siam chu athazwala tana thlan chuania eng thuchah nge an ken ti te kan bi chiang dona kan tarlan dan hi ti thatlama a indot ani kherlem lo thungani ahma saber chu lisa lalnun pui comic strip tuihnar ihum halang u tinia nula le meichano pang inbiakna chungchang ani nula jok hi lui tui angina lantira asam luang del mai chu masanga tanga tun thlenga kan luite lantirna tan thiam takin aron manga luinula hi zotui thiang tepo ti sela ain me hle ome nopang hena chuan masanga tang towa ka mangai Mizo tele achunga cheng nungcha te tan kaluang thrina ateya nopang chuan luinula Mizo te chun lo mem alo ti ve thunga luinula chuan Mizo ten lui kan man tang kai dan ko mu pain o katuite chu thalin anin buala anin suin nunna hnar bera an hmang thrina long te khalin len ten denga luisa chitin reng an tlan thrin ateya nopang chuan limdek main Mizo te chuan an duat ngotang che atile a luinulatan chan a har tatral mai nia ma se tuna ero zong bolhoin lui tuitele tuikhurte khata leivung pain nungcha te anti chereu zowa Mizo ten min chan himvat lo chuan keile Mizorama lui tuite chu thon thuwa kan changzo mayang trap chungin atia nopang te chuan aikal su alo ti ve thunga he comic strip hian kan lui tuite kan nuna hnarani a kan mamo chi hrang min petrin duataka enkol tur kan nei lain kan ngai sak tok lo wang tele kan in thla da wang tein ati chezongin kan siam thrina kan lui tuite chu bol hlo bo memo ti mai turte leivung kan paya wanga tuina kang chatta te bomle dynamo nena sanga man kan china wanga nungcha kan suat dan te alantira kan luite hi kan hum hal that lo chuan nakin loka kan la chan vekang tia hlau om dan aron tar langane ramruat feli comic strip zia ve thung hi tuiti bol hlo poina lam ani ve thunga nopang pakhat hi bol hlo om nuaina luya alo thungui lap maya abula chuan tuifarri a hria a enge tunari kha antia putuite a aron langthut chibai aron te a engthil nge ni ngai engei ni nopang te chuan antia kachang seng lawang che nawa ibolami khanen te bol hlo hlir ka mulom tin alo chang ve thung putuite chuan bol hlo everywhere ngun takin lo ngai thlara o putuite chuan an tile a sanga te po tuya tlak hlum an hlawa wangin boruak hip tur an ronzon pha ani kha ante a putuite vek chuan bolhlo pai fai char fai pakhat na tan o sanga khu puiphot ro le ate a nopang te chuan tuya bolhlo om te chu achar fai a sanga chuan nopang te ka chena miti fai saka wangin kalome ate a sanga chuan keipo le tin alo chang le ta tuiluan kor fai taka von thiang hlim turani apahnina tin putuite chuan a hril le a tuihnar chu thian thiang hlim turin acha tel boka nopang chuan tuiluan korati fain bolhlo te chu akhung thazela bolhlo paina ava paita a kapu hei troi theilo o troi thei hi engtikange kan pai theiang tin bolhlo paitu chu zota troi thei chu naktuk lama tin alo chang
putuite lunga oik tok khop mai thra lo ti hle a putuite vek chuan iti thra khati kha chuan thlen le rual te nen in chena le in chevel in vong fai don nia atia naupang chuan putuite ka thlen le rual te kalo zirtir ve nge yang thang thar lo om le zel tur te poin an chom nun zel theinan mani chena von fel nun je thra nei rammoi nuam le thiang hlimna lampan kan ni theinan tran kalo la ang zirtir na min pe ka wangin kalo me atia putuite chuan athra thra mang thra le ati ve thunga troi theilo sarang lamchi kan paina satawanga khovel mun ranga tuifin riata nungcha ten harsatna antona sat dante mang mai hlau oma anom dante kan rethrina he harsatna hi ramdanga chawni lovin Mizorama ngei po kan tok ve tran meka ati fai hi kan mo phurna ni dan he comic strip hian aron phau langane Francis lalnun felazia tuihnar hum hal ven himatrul zia hian savom le zong te hi lui kuang tuyom manglova lungai deuh main an lo thruwa mi pathumin an va hmuwa mi hring pakhat na chuan puvom iwalungai hmelve enge thilom zia antia puvom chuan nie hei kan tuitlan hi a hna top mai dona kan lungai ani alo tia zong te poin khua ro si ele intur kan nei to lowang engwange ni don le alo ti ve boka mi hring pahni na chuan kan no pan lai kha chuan ramngo nuam takani thina sin le alo ti ve a ramngo le tuina in kung kai na aron soilanga mi hring pathum na chuan chumi chungchang chu chiang zokin aron soya tuina thra omnan chuan ngo thra angaya mase mi hring te hian tru lo taka thingki te ramngo halte lui tui tura hrai te bolhlo pai phim khurlo wang te le industry lian din na tur mun ma wangin ngo kan ti charewa chubaka kan lui tui kan ti bolhlo train aron tia mi hring pakhat na khan he kapuvom mi hring te hi min thrathiam te u keini tan powa tui tangkai zia kan hrechungin kan tuihna hum halatrul zia kan hrelowa chu mai baka ramngo le nung chadang thlengin in poi kan soyani tuna tang chuan tuihnar hum hal turin ma kan la to anga midang te po kan nei sa te omze nei lova tiriral lo turin kan fuyang atia he comic strip a hian tuihna le ramngo in lai chi na te ramngo kan ti cherewa lui tui kan ti bol hlo dan te chu chu pathian in en kol tura mi hring te hnena mo phurna pek ramsa le nungcha te tor dan te aron tar lang ve thungane Mizorama awareness atan hun pui engemo kan buat sai thrina comic strip manga intihsiakna hi soitur ala om manglowang phek khat leka thuchah thatak mai an keng tel theya an thuchah ken te hi kan lo hriat ve hrim atan he intihsiakna lo mandong tu te kut chuak hi ron tar lang kan ni e